Mei nu mawhphurhna kha a tam bik e. Mipa te chu peih loh chin an nei a. Thla ka la alawm. Thla ka la pa alawm ni. Heng bawihte kan en phawt ang. Bawihte lo insiam hmel tha rawh le. I lo sang lo sang sen vak lo la. Ai naute hi a a eng aw vang mai mai kan lo tih. Breast pump breast pump khanin. Nute pawh in den hlei vek alawm kei chu. Breast pump khan tlem chuanin a rawn in pawp chhuak leh hneh ve lutuk a ni chu. Mahse ih a tui kha a awm mang miau lo avang khan tunah pawh nana nia kan la kan la pek. A kha kha maw mahse fawh luih char char a ngai. Awmzia chu hnute tui chu no. Ai tlem te i varak fian te khat ang varak fian te khat both side a han tih hian a chhuak. Chu in la zia em chu keini chu chhuak tur a awm loh kha. I sawi ang chiah chuan ka hnute a tlum ve ve bawk sia i breast pump a ka tih khan maw a rawn pawr ta tur a. A pawr lai tak khan a pawr lai tak khan i hmuam tir lo mi. Kan la hmuam tir lo. BP check. A ka tam hrim hrim khan hnute khan. Pa ber pawh a buai khawp mai BP check in. Kei phei chu pakhat mai chhuak lo veilam phei chu hei an hmu chhuak lo thak. Chu chu ni leh a hmasa ber a hmasa berah chuanin thla khat dawn maw i neih hi. Doctor Samuel-a chuan ka clinic ah i damdawi a awm a ni chu damna chu chu in en lo dawn nia ni tia maw? Aw khami kha chu chu ti chhin dawn nia mahse a la eng lo lova a la a la rawn thleng lova a damdawi chu. Ka chawlhna rei rih tawh pai tan tirh vel atangin ka chawl. Hetah contractor leh nupui angin motor sirah kuhva nen i ei anga lukhum parh leh sunglass nen motor sirah Ngai lo ngai lo khu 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 lo meng ker ker mai tawh. In lawk ang na nau na nau duat duat i sam i chal sam hei na nau te hi. Khu lo en ker che khu lo en ker che khu en khu eh. Na nau te hi an en lawk dawn a lo a vun te kha kan en lawk ang an phelh thawl lawk ang a uap a ti vel a tawh amah hian hei a lum a ti vel a tawh tihian amah an en lawk ang. Senior in la senior vel ta vel tu ka ma. Tlang kha kan thlep zel tih ni pawh. A chung lamah a chang ka lo thlep lut asin. Chhung lamah i thleh daih ka Chhung lamah aw. Hei hi a kawr khan helai hi a mawk dawn a maw. Nia sawi zel ro ka tiang a kan sawi nen. Thip ve duh lutuk a, a lai chu dam tha tawp. Lai dam lo hi maw a to tawp. Kan hnawih reng a maw kan mahse Lai dam lo hi thihpui hi an awm fo hian. I i chiah phawt ang oil khan khian hei khuh deuh in chiah mai hriat a lehlam lehlam hi. Hello my baby ta fanu te tuna mu tho chiah anih hi hei Alina bye bye ti thei em bye bye ti dawn em tui rih lo mi a meng chiang thei e meng chiang ve em. Puff a thar hian chuan ka depa hian amah chu ka ti tawh ta anih chu mahse a kap vel chu A lawng mi hrim hrim. A engmaw a lawng awi a lawng leh lawng lo te ka hrethiam lo va vak in a. Hei ka sah dah hmuh tawh chuan la lian ber. In inneih kha zualbawi eng nge engtik kum nge eng nge ka awm loh chhan. Covid lai. Maw? Engtik kum nge hma in neih kha engtik kum nge nikhat e serchhip kan awm lai nikhat February maw ai vel. E e ka hre leh si aw aw aw. Aw aw aw. Pa pahnihin thil kan ei ang a hmeichhe ho chu nau buai khan lo lo buai rawh a saw sawn tui lum a la dawn mek a saw sawtah khuanin khu an buai na a zunga an buai nen ka hria an awm dang hnung ka lo insak vek mai ang chu. Thla thla tlin hma khanin room atanga mi awm lai pawm chhuah te kha an phal lo maw. Fanu mu tho pawh hei a pin a buaipui hran e helai hian Grace hi thlalak a en char char a ta tang chuanin light eng ah a bul lawka light hianin a kap deuh vur a nih khi a heng te hi Grace ina a la tih tlak vek tur a ni hi. Thian zarah a dam ang e tv pakhat chu la vawt chhe ve hrim hrim ang ma Dam nau damdawi in a awm a a thlangah hla an play a hla hriat thin naupang zawng te a ni lo Isua nau eh naupang zawng te lawng a thla kut kut a beng a lo lam hlauh hlauh zel. Aw thla thlak ve lutuk Tiang a dah thaw ven zeuh zeuh te khan ngai ve ania aw tuam hi ning ve lutuk. Naupang naute enkawl chu sawi a tam bawk si tha ber hriat har si an nih loh leh kan buai. Sawi leh sawi hnu chhin leh a mut rei leh a thawk an en an mut that loh leh an buai khawi lo kal rawh le naute en duh a ni kha aw spicy ei nasa bawk a rai a rai lai spicy kha keipawh ka ei duh thin a mahse. A rawn len dul a rawn len chhoh tak ah ka chuanin naute inhriawm a tih kha ka hlau tlat a maw chuvang chuan ei A chang chuan ram pam ka ei duh tia chuan ka va la a mahse dawr a ka kal chhung ka hawn ka haw leh hian ka ei leh peih lo ti tih zel emaw thinrim thlak Kei tun min rawn pek ka vawi khat ei na ka tih a kha kha kha. Kha kha eng nge kiwi an tih lo mi ma. Sophie. Ka ei tui ta lutuk a kha pawh kha. Ih tih eng emaw lutuk hei maw hei hi. Siam tha lo a mahse la dik lo. Duh lo a karah. An tap zel ning zel. Pilo. Hei. Hei ama te khan thil an ei a. Nuam i ti a ni maw? Nuzual Nuzual pawh pawh a thau hi chu chun tawh mai lo ang tawh meng khup meng khup lek kaih suah a kha kha. Khi kawle hei an tih hei volume a tum naute hi nau zawk kha a nih kha kal teh khawi kum khat pawh la tlin lo kha nang pawh khu kum khat pawh tling lo lawm i tum a khu nate tawh a meng kuau mai tawh. Eee a ni mai thei tete siam dawn hei a pawn chaw maw tete a ni dawn e. A men ve duh hrim hrim vang te, a harh ve hrim hrim vang te nen kha kha chu va ngaihpawimawh em em ngai lo mahse a theih hram hian hnute barh tam kha chu awm tluk kha chu awm chuan a harh hrim hrim vang kha a ni thin a. Pa pui khan chuan dar kha thin hriat thin tan chu Malsawma a hne a, mitna sawm chuan 10 leh 20 pek leh tur a nia, a chhinchhiah mai hria. Chuan zing lampang hi men a har tawh em thin a, dar li dar nga vel an rawn nih tawh hi chuan maw. Khumah khan an han mua te a lai Kan nu pawh kha hei hawt avang khanin hei bangah te hian naute hnute pek tur, damdawi pek tur tih te hi ka ziak vek. A harh vang hrim hrim a mah kha naute kha eh tih tur chuan a phit nghal a mahni hre em harh vang chu kei chu engmah hre tawh lo tikhan ka thi tawp hi ni mai ka mut tawh A chauh nen chuan maw mut nge a awl em alawm chu tu kei pawh tu te dah phei chuan ka nu hian dar nga a min rawn lak sak a naute ih kan hun awl nei ah hian maw phone khawih hi ka ui Mut tawp ka chak i hrethiam em? Phone hi ka khawih ui tawp a chhan chu ka hun kha maw mut na tan khan ka duh. Mut kham ti ni awm thei tawh lo na ngei tang chuan. Chuan dar nga tang chuan ka mut ta char char a zingah dar 11 ah min rawn kai tho. Ka keh thei lo in ka hria. Hey hey hey. Vawiinah exam a a chhut char char a ka fel leh chiah chiah dawn in ka hria ti. Ka exam leh ta lo a kei hei har ti har lutuk a ti. Zir tur hriat tar tur te lehkhabu khan zawng char char a an hmu zo lo a pakhat chaw an hmu an thian ho khan ni khat chaw an zir hman a maw. A lehkhabu chu tha tawk mai ka ngaih ka ngah mai sin ka ka mahse ka exam lo. Sen thlak ve zel ni lo mi? Mtep question and answer chhak deuh a kha a lehkhabu. A then chuanin naupang zirlai bu mi te an zir a mahse a chhuak vak bik lo ti. Oi ka zir lo hrim hrim nei chha ka nei chhah ve em em a ni mai hma pawn. Kan lo ngaihtuah lo ni aw. Chumi exam tur chuan lam rawn chhuk Pai lo nakum ah ka exam. Aw exam hun a la awm zel dawn alawm. Nakum ah ka exam leh mai ang a ti. Ka in heng te heng te hi ka rawn reng a ka in sum char char ti chu tunah hian ka in Hei lo awm em. Grace hi thlalak a tak te zuk a tak a chhuah hlek chuan khu pi bulah Hnehsawh chhan kha awm ve lamah Hnehsawh chhan kha helamah hian awm ve lo awm. Mahse ente mipa aw in fel lutuk tho rualin mahse maw nu mawhphurhna kha a tam bik e mipa te chu peih loh chin an nei a. Hmeichhia chu peih loh chin a awm thei ve lo. Lo theih lova tih tur kha tam Emaw hei an la naupan lai dam loh ni khuai neih pawn a dam loh theih loh. Aw dam loh theih lovang. An hnute kha la ngai, an mamawh kha la ngai, hnute hnek te la ngai, engkim ang ngai vek. Pa chu mipa khan pawimawh tak chiah. Tui lutuk. Theihnghilh pawh ni la buaina awm lo. Test station pakhat an haw. Hemi hi Chaltlang Lili veng a awm a ni a, a neitute hi kan hriat lar dan turah chuan Zualbui zaithiam te tih khan kan hre lar ang a, ih tah hianin zirlai te an awm a, rawn eng ta pup mai hi a mawi lutuk aw. Hei iskut he lamah hian a awm a chuan helai hi hostel ah hi lo be pawp duhin awm chuanin khi a phone number tar lanah hianin in lo be pawp anga zirlai naupang fel tak tak te an awm a an lei leh in leh in pawh tha a neitu te pawh an fel a Zawlbawi te nupa fel tak zet. Ka inpeih. Nakin a insawi tha leh dawn nia nu ho in titi anga chuanin in pa nen pawh kan kal hrang deuh hlek anga chuan min rel theih turin kan lo insiam ve anga. Hei tah chuan ka kal ka tlan thei lo awm tak kha chuan. Ngei lehkhabu ziah Zawlbui leh pa pasal eh aw Grace-i pa lehkhabu ziah tur kha. Thlakhat pawh naute kan a nei lo a mahse fa enkawl dan a ziak dawn. Thlakhat pawh a la tling lo a naute fa enkawl dan a ziak dawn. A la cher lo tlat mahse thu ve thak mai mitmeng. Aw zanah chuan lo a loh theih loh thlakhat ah hian maw a lo sawp rep theih ve khawp mai. Se Pathian zan dang chuanin Hei nakin recover ve leh mai ang. Kum nga chuang chu kan mu tawh lo hi engni pawh tikhan. Zana mut That lova chhuna mut vak pawh hian kan in recover tak tak chuang lo tawh. Chhun mut chhun mut support hek lo tuman. A awmzia lo lutuk. Aw ni an kal ang. Umm sawi zo thei dawn lo. Kal leh hunah dam hun chuan min la rel dawn nia. Ni rawh se ni rawh se.